thon thu kan ngai thale dona tun truwa kan thon thu ngai thlak tur hi Korea ram lampang thon thu tho kan ngai thla dona ni ama sain kan soibel du le bok chu ama ka soi thin ang deuh tho khan an ming eng mong hi chu ani nang ang hian ron soila achiang thowa sap tong anga po ni se tong kam to leng tak tak te ho hi chu ani angin karon hmang thin to don ti kha kan soi bel le loka chuan ka channel min lo subscribe tu de zong zong chu han lom thu ka soya min lo la subscribe sak lawani chuan khonga ya min lo subscribe sak thau turin karon som chawa comment in ron da te he min ti hlim em tu nia aron da thin tu te zong zong chu han lom thu ka soya in comment te awang hianin ka hlim thei hle ti te kha kan soi duwa comment in lo la da ngai lo ni pon han da ve ula kron chang ze lang chonga kanin biak ve theina kong om chhun thri ani box sia chuan a hlim om biawang ti ha kan soi duwa in the angin min lo soidar saka min lo hril dar sak turin karon som bok chawa min lo like sak thin bok ula ti te kha karon soi duwa tin milem te hi a om ang deuh te karon thlang chhuaka hei hian huna du ve riau maya hei tak hi chu comment hi kam nei le kam hulem lo boka a milem lampanga he chon tran kal lawak don to lowa engema chen chu karon da thonga ba se milem kha chu karon ngai poimo wak to don lo ti te kha kan soi tel du bok ka de ne kan thon thu kan lo ngai thla tran tong chuan hei background music kan da le china rile fu thei tak mo sakei nung changmoi lo ti kan ngai thla don ani kangwen tlangsang province thui takle akha ma tanga japan tupi mu theina huna hian sakei trial rang nal zet mai khomi ten mountain tag uncle tia an ko hi oma sapel tu te poinan mungai manglova chu mountain uncle chu asake puite laka ka alani ngai lo thu te le hliam alani ngai lo thu te soin ain ti theina samai thina thang an soile in nui hwa pa hian mishing ten avun an li theina tura an thang chi sang man te chu a hriat vek thu te a soi thina nipui lain tlang sang lama chengin sakhi thau tak tak sa te ein ain choma classic line hlivo tak tak te ate a vurte asur sung lai chuan mi te chu in chunga an tombo zowa chuti lai chuan mountain uncle chu kho chung hnaya kalin an ran dara kianga te awak kwal thuaka an vokin bulate wakwalin sabeng tung no emo bong no te thau tak emo vok emo azong mai thina atlang puina hlotling nge thina chutianga wang chuan ram chunga hlau ron ani ta hial ani tumkha chu fu wang lai ania mountain uncle chu tlang bul thut lama achuka khwa tang chuan ala hlaviau na a sapel mi te le thangkam a om le om lo te nun takin a en zela ma se a enga ma chuan an hnain alang lova aril tram to boka sapel aril ruk ta ani ma se lunglian tak mai akal hual lai chuan mountain uncle chuan a hmalam a konga chuan ama anga sakei ve tho nia a hriat lian tak mai chu a mutamaya chu vele adinga chu asamu chu a chowzia ti lan na chuan amei chu ativial tangul ngul maya insual in pe tak mai chuan a rum ngula zuang mai thei tur chuan a enring hle mai boka ma se maka ti te mai chu asamu po chuan ati angin ati vezel mai chu ania mountain uncle chuan da sataka in beina a thleng dona di ti chu a chiang hle maya ma se chu adu zong tak mai ania a chan po a hne tu ani nge a enring ani ma se le a han zuang dor mai chu khwar khuruma hian atlata lol maya a pil veng vung mai boka alung oi lo hle maya eng sakei ba mu turom silo chu aya chuan alu chunglama tang chuan thing tum te chuan ron tlata rum maya reilo te chuan omna chu athim ta roi maya atopa chuan old mountain uncle chuman anita ani chu ni sapel mi te chuan khwar khurum siamin thingtang le hnim mangin chuan khwar khurum siam chu an chil le veka thing pakhat an phuna chu hrui zam vela hlia le vekin chuta chuan dar thalang an lo tar hi alo nia mountain uncle chuan a hlim thla te chu tuina
tui in tura akalin voi engemaw zat chu lawng hmu tawh thina mahse hemi tum hi chuan tui a hmu bawk si lova chuwang chuan ama anga sakei ve bawk in sual a rawn chaw tu ani a ring tlat mai kha ania hun akal zela hnu dewa chuan chulai hmunah chuan buddhist puithiam hi alo kala chu puithiam chu nungcha zong zong te chunga ngil nei na lan tir du mi ania ransa rumri a hriat vela chuan chulai thang an siamna chin chu a han honga anuaya chuan mountain uncle chuan a ke lo liak hlap lai hi a zuk mua chu vele sakei chuan o nang mihring ka hliam na sate nia khoka in min han chat chhuatir te alo tia ti chuan puithiam chuan thingtum pakhat chu lai in kor khurum lama chuan amonga thlen thleng chuan a rol thlata chu a thing rol thlak mang chuan sakei chu a ron lon chuak ta a chu puithiam luziat kolvek nera chuan lom thu a hril na samaya kapu kamang anna tanga min san chu awang hian ni chunga kalom tak setani ma sela karila tram hle mai sia ka e mai che angai don ani hi ati tamaya puithiam chu aphok na samaya alung oi lo hle mai boka chu tiang takalom na nei lova a hanom chu dik ati thei lova alo tang ve na samaya chu mai ni lovin chu tiang lung chang moi lo taka che chu tlang ho dan kal tlat ani thute a hril boka thingkung lian tak nera chuan an pahnih chungchang chungei tu sak turin angen ta chu thing tharau chu thingkung hna te mang chuan a ri sung sunga chu tiang a ri sung kara chuan a ron tong ta chu mihring chu kaltir tur ani thule sakei chuan lomna changa hriat lo wanga anung chang boi lo zia te chu a ron soya old mountain uncle chu lung oi theilova abik takin chu puithiam chu a thau thana samai sia asa e chu atui don hle hian a hrebok nen engpo ni sela puithiam chuan an boina chu lungpui lian tak nen a thlen le chu a phal sak le ta thawani lungpui tharau po chuan hepa hi adikani zana nei lo mountain uncle idik lo hulhwal ani I master tlang tharau abong pashing le sakordum le war tial chunga chuanga a mel ma te shem thin tu chuan he puithiam hi I ani nga chuan a shem ngei don che ni hetiang takana ma chang him tu che ril drama I omna tur le thanga I ona lakatanga chanhim tu che hi lom na reng nei lova I ani nga chuan tlang pathian ta na thukeng tu tan po itlak to lovang hetiang I han ngei tu rangot mai po hi amakin a thalo hle mai alo ti vele a sakei chu azak khop baya ma se ril tramit meng pu chung chuan puithiam chu alamel ngar maya chuwang chuan puithiam chuan anu na chan na chuan utok chu an chunga ro rel turin ruat chu arot le ta sakei po chuan alo rem ti le ta ni ma se chu utok amit mulian le fin mel tak mai chuan thingkung le lung lian tak te ang chuan a chan na chu pengal ta hau lo maya puithiam po chu beidong ta tak zeta sakei ve thung chuan roi the to mai turang mai hian a ngai phei to a chu utok tarmit bun ang maya meng kung mai chuan alam atan ngei aring het tlatani chuta utok ro rel tu om mel hlia mai chuan ka ngei dan ka siam mai in chulai thang chu ka mu ve phot anga yang atia ti chuan an pathum chuan thang lampan chuan an kalin an zong phei ta thang maya sakei chu achirang boka alo wathleng masabera chu takmei chu puithiam thian utok dudan ania churova chu utok chuan an bul vela chuan lungpui khi engemaw aom le omlo te chu mu takina en pa boka sakei po chuan lungpui khi chu alo zon pui ve ngala chutia an zon boi lai tak chuan a thei anga chakin puithiam chu an monastery gate lampan chuan anu na chan nan atlan chetang hala atopa chuan chu utok chuan an chung thu chu relin puithiam adik jok thu chu a soita a soi zo rual chuan lungpui ke kara chuan a zuang lut ngala a thei anga thu ka wa a walu hnu chuan sakei chu lomna reng nei lo ramsa sual tak mai ani thu te chu a soita tok maya adu ang to ka a che theinan ati thin rim ani ber mai chu old mountain uncle po chu a thin rim renga arila tramina thin rim na samai sia arem thiat na chuan mol taka a chhuat ta sia lungpui chu keu phela chu utok chu po som vek mai adua aham na samaya
se tarmit bun ang mai amit mulian pui nei utok chu achunga chuan a him boka alo nui vela engtin ma ti thei si lo awang chuan sakei chu thinrim em mai hian a oma a thinarim po le angei tuana fim chu a hlo zela lungke khikara chuan a hnar chu a rola ano na sat em awang chuan a thi a chuak ku vaka a thi tange nge a sapel tu lo thlen chuan a thil mu chumak ati khop maya avun le aru te atin te chu a hlalanga a hausa don ani ti hriain a hlim hle maya a chan po korea chuan sakei ang tu ka hral hlok thei a om lo ani utok ve thung kha chu a tu le fa te ni zel tu le fa te nei zelin all mountain uncle a fin khal dan chan sin de chu a hril thin ani ole khati jong khatun tuma kan thon thung e thlak thei chu ni e top ta